December ni somni paruk beram notice na wangin nima sela beram notice na wangle an hriatin thu awangin ani chu an ne ani thingam khopin an nun nan ngai ne boka thupuan bung som pani chang som pakhat chandam tu hlu in kamtana anun le tor na te khangai tu ila fia na te har sat na le do dal na te tuar huam velovin Krista tor na te trom pui ve du talo ila alal thu thlenga thu ve tlak lo kan ni angti ishereng ang o kan mel ma chak tak ne na kan in be na tina hian hlok na kan tel zela athlem na te atluk po kan ngam lo keima ni chakna rin chan chuan lo thlin ngai na om lo ti kan thria ma se Christian ma ni a in titloma mi hring ni phunga in belin mi hring tor thei tur zonga thlem na haw tak ber perte tuara mel ma pa rot na te narin an ne a kan ma mo na te aron threta a chu chu mi hring in ne tu ni dan azir chhuat theinan ani ani kha kan taksa angpu mi hring tor tur ang zong zong te atwar ve veka kini ero chu Krista tor ang tuar tura ko kan ni venga I don lo mi pakhat sual na mai ni lo khovel pumpui sual na te chu Krista chung nga ani a ti tlom na te mu sit na te nat na le thi na hial atwara chu chu thil zong zong te ro chung tu kan ni theina na kan enton tur ani Krista chu kan enton tur aniak nung kan zui tur atana enton tur thiang hlim chu ani enton tur chu kan tluk thei ho lawang ma se kan thei ang to ka ati dan zira enton tur kan ni kan tlukin tran pui ngai sual sual zia hria ahong tur tu kan ni a pathian ma a kan in ti nuaya simna digne na in chira rilru kan in ti hre oma Krista minga ti tak zeta pathian hena dil na kan thlen hun chuan pathian ma kan ni na zong zong le na kan in hlan pum hlum phot chuan pa in min lo pom nge nge yang kan ngai tu na ril taka chuan kan be na zong zong ma nia kan be na ngot chu engma lo mai ani ti kan thchianga ne tu mingle chakna zara che ne tu te kan ni ve thei don ani